Vawiin hi Australia kan awm a, hei kan Christmas tawh vawiin hi Christmas ania maw hei ka thenawm a kan supervisor ina a chei a nih hi ui ka lak dan hi rem lo tawp kan chhuak dawn a Brisbane ah kan awm a ka thiante ka va sawm dawn a kan ke ka nge Can I come? Ah, ee, no in siam tawh. Are you ready? Yeah, let's go. Hei hi kan cabin ania maw oi ki te ki khi khi te ti ber aw a naute a nih khi khi an lo min lo en kar mai koala ania pakhat khi Koala khian naute a nei leh a maw baby also helai hi chu hei hete nau pawt tu te an lo awm bawk a. Naute dang. Ei rem tui lutuk. Come on, hei hi a a hrawk ei lo puak tir leh em a nghawng ah ka tih na a hrawk ah te chu le. Hei hi te te hi hei hei kan thlalak a nih hi. Kan hmelchhe kan hmel mak lutuk. Hei hemi ram zawng zawng hi kan kal tawh na nia maw tun hemi lawng bik ah hian. Mahse ani chu magnet pahnih te a nei a nih hi. Korea pahnih te nei. I dam em? Um, dam em. Let's go. Let's go. Ka lang u. Ka ning lutuk. Ti leh mai rawh che ni chu. Hei a mawi chuan khawi keimah nih hetah hetah ka en ve ang. Ui, yeah. I cannot fit. Kan kal chhuak ang terminal ah. Ka lang aw. Um, ka lang. Aw kan kal tawh dawn hei kan lawng chhung ania um ai in van hmanhmawh hmanhmawh pahnih you and pen and Becky hei pakhat hi ka hming ang hei hi khitah aw kan kal dawn a maw geng way lam kan pan dawn um dah phawt ang. Aw hei kan lawng chhung nia maw hei chhawt aw kan han chhuak ang e kan chhuak ta. Wait, crew on board is 6 p.m. Okay, crew on board. Hetah kan lawng a nia hetah ka hma mi te pahnih ka thian te an nih hi aw kan han kal chuan kan thian pawhin pawnah min lo nghak bawk a maw. Kan va hmu nge. Haha in va beng thleng tak e aw so noisy. Ka han zung leh te te phawt a maw. Lo kal ru le. Come let's go. Ka lang ka lang Vawiin chu thian te nen ti hian kan chhuak dawn maw Merry Christmas Merry Christmas Hetah kan kal zel dawn. Hetah hian kan thianpa in min lo nghak maw hei heta hi we go ka thian te saw saw te chuan kal nul nul hey why don't you wait me an lo bi post nghal ringawt hei heti hi christmas tree. Kei chu ni hliap nen ka awm ka hmai a na a ni ka ngam lo a maw. A hmai khan a rei a maw khawngaih thlak a nia. Nia ka hmai na min lo lak chin mah teh ui ka inkhawngaih e kei chu maw. Kei chu hei mi in ni hliap ang khum lo Australia keimah chu in ni hliap ka ka inkhawngaih ka hmai a na vek a ka hmai a na vek a. Hei lai te min lo lak ve hrim hrim leh camera man ka neih ngai. Ka kal ka kal. Hetah hian aw Christmas tree Cute zia hi. Engmaw? Mai rawh a. A mawi. Hle min a ti a nih chu. A mawi tawp ta nih chu. Chuan khi lai mite khi khitah khian statue a awm bawk a khi khi mite khi an buai lutuk a an chhungkua khi maw khi tui te an insem vel nih chu. Chuan aw christmas tree sang em em kha nia maw kan lawng ai pawn a sang ang. Kan lawng ai chuan a sang lo ang. Kan lawng ai chuan a sang lo ang. Umm. Chuan hei hetah hian thlan lak leh duh ka ring a maw he mite pahnih hi hei. Hetah hian kei chu ka la duh a helai nalh. Khi khi mi pawh khi nalh dawn lutuk a. Aw hetah kangaroo bulah thla la duh a saw saw. Ka camera man zuai a nia ngawi rawh. Sawmi phone saw hmang ang kei chu video nan hei ti hian hmang ang. Aw Penny phone saw hmang ang thlalak nan chuan kei chu camera tia video englo vel nan. Vlog nan keimah phone hi chu hmang ang ka in ni chu. Khawnge Norbu kha kan rual ni lo kal dawn maw ka tia ah then let him go it's okay. Mizo tawng hi hei hian hre ve maw ka kan tawng ang hi chu ti hian min lo ti ti pui ve thei vek a thlan lah a. Khilai pawh khi a mawi aw biakin kha aw. Khau ang a e e e ui khau te ui kha aw dar inkhawm dar a ri e ni lo dar thum a nih khi a awi awm lo inkhawm dar a ni lo khi tah sana lo ri. Aw thla kan lak hlawm lawk nge ka thawhpui te hi maw. Thla pawh kan la la zo hlei thei lo ni hi helai hmunah hian maw hei vawiin ni chu holiday a nia ti hian mi pawh chawlh hmangin hna thawk lo ti hian an kal ve mai mai a keimahni ang tho in maw chuan kan awmna kha Brisbane a nih kha e heta hi inziak hei. Brisbane, Australia ah nia maw kan awm. Umm thlalak an en. An lang tha em? A mawi em? Mahse ka hnar hi a na tawp ta a maw pumpu saw a maw kei. Kan chhe dun a nih hi khawlum kan ngaih lo. Hei heta hi Brisbane tin ziak pen. Yeah, let's take a photo there. I duh mi? Aw hei thlan la dawn a Brisbane ti hian khawi camera kha pen khawi phone. Chuan hei kan han kal dawn a a kan han kal dawn a chu kan kal san dawn a maw chuan thil leina tur kan zawng lawk dawn a khawnge kal dawn pen ah pen te chu le bags ice cream maw. Aw ice cream kan zawng dawn vawiin ni chu chu ih restaurant tih vel bak eng lo kha chu engmah in hawng dawn lo nih chu maw chuan aw kawng kan cross thei sin eight seven six kan cross dawn em or the next one aw thla la tu pawh in post a thla lak sak pawh in post an in post. Ve ve You look much better like that when you click someone. Yeah, I would do never like that. Nia a daih hmel tawp click her click her a picture ai we can cross the wall yeah we can. Umm kan han kal ange Australia hi kei chu ih ka awm theihna ram chi niin ka hre lo a lum lutuk a maw a lum ka ti a hrehawm ka ti a tlai mai khi maw ka duh chi ni lo. Aw hei thla an la reng thlalakna tur hi a tam lutuk a look real one real birds sisei click eh keimah maw aw ka click tawh. It's very nice. Vawiin chu Becky day a nih hi Becky day it's her day. Macdo te in hawng a sushi te ania saw te saw ak a awm bawk a ak saw en thin ang a man en thin ang saw lai mi saw dawr hi inkhar a maw sale a intia mahse a man a lang thei dawn lo ni maw umm a man ka hmu thei lo. Mizoramah chuan a tlawm sanghnih man te helamah chuan a to a sing a sing man ania maw ka tiang phei khawk a kan ramah a tlawm zawk tak tak a ti mai mai a ni kha kan ramah chuan a awri te a ni lo va umm a hre miah lo. Car is coming, car is coming, come this side. Pekka, come. Hey, do you think the car can fit over here? Car a rawn kal ta leh ta sawt lamah car. This, this, no, no, I agree. Yes, I saw that. There's a 7-Eleven. Yeah, 7-Eleven is there behind. So we are going to 7-Eleven. Oh no, hey, Yeah, there's ice cream there and also there's 7-Eleven. Let's go. Let's go to 7-Eleven, it's better. A tlawm zawk 7-Eleven ah. And even if we need something then we can check it out. Yeah. Much cheaper there on 7-Eleven. 7-Eleven uncle ang. 7-Eleven ah ice cream a awm lo a chuan hmun dangah kan zawng dawn hetei ah hian wall painting umm thlan la leh maithei an la miah lo nia thla in lak ka ring a ka lo sawi lawk a la miah lo. KFC. There's a K. I, I don't. I'm I'm not hungry. If you want an ice cream, there. Oh, see, look, that's flower. Hetah ice cream tui hmel hlawm ve. Tui hmel hlawm lutuk. Engmaw i ei kha? Khawmaw matcha kha ka lo ei thin ang. Ti ve deuh matcha he nu i nih hi ui ka la thei lo reng reng min lo min lo suah min lo suah. Vietnamese coffee hei chu Vietnamese coffee coffee hi tui ka tia hei matcha ania chuan pen hi chuan mango mango flavour ei dawn a ni bawk. Ka phawrh thei lo nia ni rawh aw. No we will pay now. Oi. Thank you. Aw hei ka bag te min zip sak ang a. Tui lutuk hei. Hei a zo ami? No receipt? Awm lo. A pawi lo eng lo ah em. Eng lo ah khan a awm tho ang. An lo awm sak awm ve. A a rep hle. Amah chu a mial vak lo a. Ben, how can you eat like this? You eat so neat and tidy. This one is It's melting too fast. Vietnamese co coffee nia maw? Mine is mango. Mine is matcha. Ui, ka ei tawp zel niang pawh i ei tawp. Hei chu fel tak. Aw amah chu tlem in a eng lo alawm. Keimahni chu a tui ang tuna amah chu hei sticky. Not sticky same? Who say sticky? No. So we need to be make like this see? Off teh off thei lo lo off teh off. Vawiin ni chu hei dawr an khar vek dawr inhawng hi chu tlem tak a ni. Dawr inhawng sela chu sale a tha tawp a nih hi pawisa nei tan chuan mahse kei chu ka rawn haw te hnai tawh maw engmah bazar thei pawh ka ni tawh lo ka rilru hi hah nghal char char tawh khan han in pack vel thin a ka rilru hah nghal ang char char khan ka awm tawh sawtah skechers te saw saw 50% off ka ui ngei mai. Mahse tak takah tah hian ka kal leh dawn ka next contract ah tun tum chu maw a ngai ka hmu leh hlauh a lawng tuna kawmna lawng hi nuam hi ka ti tawp a maw there's again see Christmas in Brisbane ah hey pen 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 find your Souvenir first here. Chuan hei hetah hian Australia souvenir te englo dawn a e a var a var leh englo la awm nih hi hei nangma naute ang chiah chiah hei naute naute nen a grey a nalh zawk alawm. That this picture is different right there. No, he doesn't send me. You are the one. A music a awm ka duh lo. Lai chu kan han eng lo nge. Ka thiannu hian a lei dawn a. Kan han en pui lawk ange. Souvenir a lei a, ka thiannu khan a lei zo tawh a. Magnet maw? Fridge magnet. Umm. Thla a la leh lawk dawn. Cameraman chu an lang thei ngai lo ti hian an mahni hi vawiin ni chu ka la deuh ngawr ngawr mai a nih hi. Dawr inhawng sala chu nuam ngawt ang Brisbane hi maw a lo inkhar a hei chu thlan la chhungin khi lai te khi ka lo la ka lo han kal daih teh ang hei hun hi kan nei lo ve sia in hmuh in hmuh ka duh ve bawk sia ka hmuh ang kha in lo hmu ve ang maw tiraw bawihte ka duat te ho khan a kinah an kal ve ang a tah hian. Rachel i te Faith i te Stephen a te an kal ve nga maw. There's one more souvenir shop there. Saw saw lai kha tak kha. Hei mawi vel sin enge hetah hian mawi deuh kak kak e heng rep te lutuk thli in lo a chhem hem hem mai hetah en ang heng rimtui rapthlak perfume chu. Eng tak nia maw he lampangah queen street mall small tih ka ti tep lo hei hetah thla te an la maw kan turn around enge kei chu hetah ka thiante thla an lo la la. Tunah amah tan. A full in a lang lo ania. Zoom in rawh. Heti hian kan ti lut la. Sanin la mek a cameraman. Ben clip. We need to be fast. Chuan hetah hian kan la la duh bawk sia. Even I want to take there. Hey, don't do. It should be pointed on me, your face. Yes. Like this. Do it up. Yes. No. Hei hi tunah keimah thla min la mek a. Ka la mek. Saw lai saw lai ball ah sawn a nal ka ring a. Wrecking ball. We don't have time. Take her a picture. She want to take a picture. Hei thla la leh lawk dawn a ni sa saw. Umm le oh you wanna take take it fast then thla la leh lawk dawn a ka thiannu hian maw. Khua hi duai tawh lutuk a mahse pen i duh dan tak tiang a thlalak hi nalh a ti teh tlat a aw a duh dangdai tawp a mawi zawk a ti bright deuh a thlalak dan hi aiin maw see she like it better like this this opposite. In hmanhmawh lo ve sia maw? Ka hmanhmawh sen hmanhmawh lo sak ui ka thlalak pui tur te saw saw an la kham lo ka la leh duh an lo la ti. Dah tawh ang. Hemi zawng hi ni mai rawh se kan vawiin kalna maw Australia Beers Bank kan kalna hemi zawng hi ni se ka hmai hi maw khua ni saw lo a a lawmawm tawp tawh ka hmai chhe chung chung Bye bye vek ule Bye bye vek ule video dangah kan inhmu leng a maw ram dangah New Zealand ah te kan la kal leh dawn bye bye tirh ule Bye bye tirh ule. Hemi te hi video hi ka dah tel ang a hemi ka dawmna hi chu Sydney a nia maw Sydney Australia ah a nia chuan hei hetah hian ahh sang deuh a khi khi tah khian mi te an awm khi khi san zia khi khi mihring an nih khi mihring vek an awmna khi sang lutuk tam lutuk a maw. Hei bridge te hi mawi tawp a hei keimahni kan lawng a kan passenger te pawh an thlir hi chuan sawtah sawn opera house a awm a saw mawi sin Australia a ka hmuh chak ber a nih hi hei hi maw hei ei mawi lutuk. Nakinah bul hnaiah Pathian zarah ka la kal thei tur a ngai ang. Park awmna hi thli thaw lutuk a maw hmun hmun hi ngai lutuk mihring tam zia sa Australia tih Australia tu a ni hi Opera House hi maw. Ben! Yeah? Va buai ve! You are so busy! Sawtah penin opera aw awm lo opera a hmu a aw a awm a awm lo tep a awm lo almost awm lo aw Oi bottle lo keng sawtah chuan aw a lo tiktok a pakhat maw music a lo awm ka duh lo a tiktok hun lo lutuk a hetah lawng hnungah kan awm a hei opera kan thlah liam dawn nih hi bye aw ui enge E bag opera saw mawi i ti em? Aw a vawt ka bottle liter hnih bottle opera saw bai bai vang vang Australia ah Sydney kan hmu leh tawh dawn lo awle Ben bye bye ti rawh hetah bye bye ti rawh le bye bye keimah pawh kha bye bye ka ti ve ang hetah aw keimah pawh bye bye ve ang bye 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 bye.